Clear tu lenga thatu zong zong te in the vine chibe ka buk le veka cheu voina chon the verb chung chang kan zir anga verb chu engi omzia kan ti chuan thil ti ni le om thu soina ani heta hian verb omzia hi Jeff dictionary a chon thil ti le ni soina ati mai ta amai ro chu kha ka du tok mai lowa thil ti ni le om thu soina kan ti deuh kherani heta hian ti chuan heti zong po hian kan en thaianga verb omzia chu subject in enge ati soi tu kha verb ani kan ti thai bokang chu entirnan John is a teacher John chu zirtir tu ani heta hian is hi verb ani a thil ni soina ani ti chuan a panhina chuan the cat is on the bed zo te chu khuma om heta hian is hi om thu soina ani le ta ni thil ni soina ani lawa heta hian is hi the cat is on the bed zo te chu khuma ani ti ani mi alawa khuma om ti soina ni chu wang chon ni china verb om zia kan soi thil ti ni le om thu soina kan an ti deuh kher na chan po ani a hemi chung chang a hianin m is r was were bi ka hian ane thin ta a m is r was were hi thil ni soina na aman thailain thil om thu soinan pan man thai ani heta hian m is r was were hi verb to be emo kan lo ti palanga ani lawa verb to be ani lawa main verb pa nga anga man ani verb to be ni tur chuanin m is r was were hunga hianin verb 3 emo verb ing emo ena arun zui chuanin kha m is r was were kha verb to be ani chia amai ro chu ama achawakan man ve thung chuanin main verb angin an mang ani this one example dang le chuan Lisa walks every morning Lisa chu jingtin walk thin jingtin ke in akal thin extra la thin tinani heta hianin walks hi thil ti soina ani example pakhat na khan is hi thil ni soina ani a example panhina chuanin is hi thil om thu soina ani le a example pathum na walks ve thungi chu thil ti soina ani kan hati amang chutero chuan verb om zia pathum te thil ti ni le om thu soina heng ho te a hianin thil ti soina bi khi action verb ti nan soi bi ka ti chuan action verb hi mun in an then le ta ni action verb chin hi om ti na ni chu a pakhat na chuan transitive verb vt an ti a alam toya chuan ti chuan a panhina chuan intransitive verb vi ani le a heng vt le vi ti in verb chin hi akal le ta ni chu ti chuan kan hret tor poi mo tak pakhat chu heta example ama salama kan pek John is a farmer ti te the cat is on the bed ti te a hianin m is r was were kha verb thawon ni main verb thawon ni amai ro chu action verb an ni velo thil ti soina an ni lo wangin action verb an ni lawa m is r was were a hianin transitive verb vt le intransitive verb vi hi a then ran thai lo ni an om ve lo tlata chu wang chuanin thil ti soina action verb a chau hianin transitive verb vt le intransitive verb vi ti hianin an then thang thai chau ani ti chuan transitive verb vt chu enge kan ti chuan object sentence kan enanga sentence sa khanin object om chuan verb nunga khan noun emo noun phrase emo aron kal ani chuan kha verb kha main verb kha vt transitive verb ani this one kong danga han ngai to le chuan what emo whom nena zona kan zo thaya kan chan thai bok chuan transitive verb ani kan thaitia mo chutro ti chuan intransitive verb chu enge kan ti chuanin object sentence a kan object om lawa what emo whom nena zona kan zoa kan chan thai lo bok chuan kha main verb kha verb kha intransitive verb vi ani tiena toy zongin lo soi don ta ila vt sentence le vi sentence bil dan or something an lo soi anga pakhanna chon vt sentence chu inti kan bi rang ti chon subject plus vt chu transitive verb kan ti kha object plus adverb ani subject plus vt plus object plus adverb pinaron kal thaya ti chuan vi sentence ve thunga chon subject plus vi plus adverb pinaron kal don ani object atel ve to lawa entina kan ron pe anga
babies cry when they are hungry no sentence on real time hun an tap thin heta hianin sentence build dan hi lo en tang babies hi subject ania cry hi verb ania vt nge vi nge kan la hello ti chon a hnunga hian enge ron kal kan ti chonin when they are hungry ta hian when they are hungry hi adverb ane ti chuan cry hnunga hian object ron kal lo ti khan object ron kal lawa chu wang chang cry hi vi ane amai ro chu khatiang zonga kan thra thiam chi lo ni point ti hian lo ol sam le mol mang thang berin lo soi tai la what emo whom ne na zo na kan zo thaya kan chan thai bok chuanin vt ania what emo whom ne na kan zo thai lawa kan chan thai lo bok chuan vi ani kan ti to kha he sentence hi what nen zo na lo zo tum chinang o no pang te chu enge an ta no pang te chu enge an ta tin zo chinang what in enge tin mo a zo thai mi lo ani no pang te chu enge an ta om ji om lo ani no pang te chu eng ti ka nge an ta thin eng wange an ta thin eng wange ti emo eng ti ka nge ti chona zo thai why emo when nen chona zo thai a mai ra chu what nen zo na zo thai lo ani chu wang chon cry hi vi intransitive verb ani birds build their nets in the tree birds build their nets in the tree sentence lo en liang birds hi subject ania build hi verb ania vt nge vi nge kan la khelo ti chuan engti nge kan thria tang ti chuan build hnunga hian object their nets aron kala chu wang chon object aron kal chuan build hi vt ani chu tiang zong lo point engti kan tiang ti chuan huat nen zo na kan zo chinang sawa te chuan enge an sak sawa te chuan thingkunga enge an sak kan ti chuan their nets object aron lut ta ni chu wang chang huat nen zo na zo the wangin build hi vt transitive verb ani so an example dang kan en liang they play football in the field sentence kalmang he kan en liang they hi subject ania play hi verb ania football hi object ani object aron kala wangin play hi transitive verb ani so tiang zong lo pan huat nen zo na kan zo chinang feel la enge an play kan ti chuan football ani so wang chang huat nen zo na zo thaya enge nen zo na zo thaya chu wang chuanin play hi vt transitive verb ani the old man stood at the door sentence kan lo en liang the old man hi subject ania stood hi verb ania at the door ti hi adverb ani stood hnunga hianin adverb aron kala object aron kal lo chu wang chuanin he stood hi vi intransitive verb ani chu tiang zong lo po in zona kan zo chinang huat nen putarpa chu enge adin putarpa chu enge adin tina nia putarpa khan ti khan tong kam moi lo lo ngai lo ramula putarpa chu enge adin kan ti chon enge ne han zo na a zo thai lo ni om ji om lo enge putarpa chu enge adin ti khan om ji om lo ni chu wang chuanin stood hi vi intransitive verb ani putarpa chu khoya ang hi adin tin zo na zo che ta ila where nen zo na zo ta ila zo na kha zo na pui tling zo na om je nai ani che ani what nen chuanin zo na om je nei lo ani a zo thai lo ani chu wang chuanin stood hi vi intransitive verb ani ole kha zong kha voina kan zir lai chu ani a kan thria thiam nge ka bai se kan thra thiam lo ani chuan comment lama po khan in som lo ram famila in thil fia chun zom zelte kan tum anga in zavain mang thang mu tui vek ole